Chỉ bày với cô lẽ thung hoa hàn soi lệ lúc căn tua hay căn channel te mi lâu ngày quay mộ saka mi lâu ngày lụt saka min du sak tu te internet lẽ maya hey video sang sang kan te chuak thri na kan siam tira tangin lui kal lampang te tin chu ba ka report lampang te mi kom te ham vlog wall vel sum khrim te tin he tianga tuna kan video kan siam ang te recap ang te ni chumo tiang te a sang sang te min du sak tuin om thri na alom ka tia ka thiam lovin chi sang sang apo in fak der na te le imidu sak na te in fui na te engkim ka ngai thla in komena te po nen hril thina ni in chunga hin kalom khop maya tren kha chuan in mai du tok lovin like te hype te mo share te ten khanin men ti sak thina in chunga kalom tak zet ka phulo ti ka hria tunami hi ka thil ti tharvela po hi ani na taka chuanin keima po hian atira chuanin ka ngai thanon ngamlo ka zak ma se ka ti ve chak shrim shrima ma se nang ni chuanin mi musit lovin min fuya chumi wang chuan kalom ani anuam po ka ti chho tana nang mani zar liu liu ani ti ka hria in chunga kalom em ani ti kha kan thu ma te du ani chu o video kaltanang o papakhat kara tanga ron chuak chi kan hua ani hi company lian taka CEO ulai ani ani hi billionaire ani a ma se mere thei tak kal theilo angin in siam tlat mai he thila ti chan hi oma anu boral tak wang ani ber alan dana thak don ni hian anu room hlui chu enfela anu hria reng nan anu wheelchair hluya chu an thua anu hla du ber chu asara data he ti lung chataka zalai hianin meche pakhathian anhung lam tang hen ram pana ani hi an then om tharani abung ruwa vel therapy tur hian aran zonga heta hian hepa hian tho chu a han tuma hepa ming hi giania ani tanpui tura thodon chuan meichia chuan halo du lawa a chan chu kal theilawa angai tlatani he thu soi hian giania chuan thilom dan chu soi fe tuma ma se he meiche mel thatak hi engtinamo min theyan rin wang te poni ang chu meiche rin dan chu kaltlang puya lem chan chun zom chu tum ta mi mai heta hian giania chuan ahma aboma thil om chu a hanti bolui deuh saka chu meiche chuan ron pui vatin thil ta dar te chu a char khom ta zung mai hetia atam pui zon hu hian alicia chu kal mai an tuma hemi pa hian tran pui ngai chuan a then om maya om reng thu chu soi bokani giania chuan malak walvat chu dua chu wangin atuka alicia kong kalam chu vapana ma se dorberan me don chuan thu chung chuan a met phata hau lo mai an ding ro zawa ti chuan a met theita ni hemi nu hian in ti khongai thlak takin an om vela alicia po chu ron chuakin kongkaron hongche chu giania chuan alicia hne chuan alung len thu le alicia chuan chu chuna i pui theile theilo an zota alicia chuan tun mai ti le ti lo te chu an zota geni hian ti boi chu du lo thu le aman huna adu thu ten soya ma se alicia chu lo tlong ma in chu chun eidun du thu chu soin in chunga valu zok du thu an soya hetia lu la hian ti fu in ti om teng geni chu alo ni vur vura hemi nu hian cho ido kan bula chuan thu in thil te chu an eidun ta a an ei pa hian zeita riang riang genia chuan alicia chu zan re kil pui turen som le a ma se alicia chuan o ti na chang du da der lo an tu soi lai chuan kongdang thudang soi pui tum ta tlata hemi wanghen am boruak chu adang lam tariawani alicia chu chuatum tamaya a chuadon hian genia chuan in pon mai tha hriat na nein alicia chu vakowa kongka ani chu lo dingin genia chu lo ngak renga heta hian genia chu na tum chu thak le ta deya in puang le ta lo chuan kelama rol ban lo ma se billionaire ani thu le sum don na lian tak tak italy le europe vela anei thu asai ta zoka alicia chu na ring chi lo dewani ma se a mele landana chuang genia hian thil thup lian tak nei ni na ring tlat thung he wang hian genia chu an khuwa kal ve turin an som ta zoka alicia hian an khuwa chu
car topa kal tur thu le chu te tel ve tur chuan a so mani he so nei ge ni tan chuan lo viawin alo pom ve ngal mak mai ti chuan am pani chuan a elesi te kholama chuan ang kala car top lamani a Mahse elesi te nan tlen chuan ge ni chuan elesi ril ru chu thiam ngalin a u naw nu nen chuan in mel thiat tir atumani elesi u naw nu hi chirai ni in mel chmel thale nal takani a genian an muchi chu amita langal le mai Mahse kar kong khara hon chi chun genia mel chu adanglam tanghal veka chirai kar tanga ron chu don chuan a kar tang chuan wheelchair chu aron la chuka abulami te chun lo ni sang hloma genia chuan atum lo dan zong dawin thila thleng don ti hrathiam ta a he hmangai na jingkong a hian bum zo ka tang ti chu ain hrathiam ta ni cho nei don chuan genia le chirai te chu an thu dun tira Mahse cho nei chung zong chuan genia chu phur be ang main tong po tong theilawa angoi tlon ta thakani cho nei khama chuan pon lam thlir tura chop chu ve ve ni a heta hi chuan ain de ve ta a chirai chu vailan tum thiam takle tennis khel nuam ti takani ti genia chuan a thata a ain biak lai hian chirai chu phur mel le hlim mel takhian a oma Mahse genia ro chu tuilo ti a mela lang theiani khoyam mun dang dei a ang main alang theini Mahse hriat lo chu he mei chia abulami hian anun la khoi dang lam vek don ti chu ni elise kho te tanga hole nu hian genia chu na thian te hena chirai chungchang chu soya a mel tha ti thu te soin Mahse ngai zon ena en thelo thu te po chu a soi tel boka a thian te chuan an lo deu so hle mai chirai thinlung chu an he thian rin lo thun soya Mahse chu men soi wang tak chuan genia chuan chapo na thinlung chunga lo oma a thian te nen chuan en choi ngal ta ni hemi nu hian giana chuan chira hena lekha thona ama mule chak thu te soibok a soi tu ka chuan chirai chu company a hian ain rin lo lai takin arong kal thut maya an office lo kalawang geni tan chuan boi ol hle mai a dokana chuan a thuta top maya vanei thak takin chirai chuan engma ring hle lo hlawani heti a in biak na hian chirai chuan geni chuan tennis khelna enva toy om turen soma geni po chuan lo pom ve ngal mai ani an gema chuan chirai mi zia thil dang lam chu geni chuan mule in amita chuan tumru na le chakna alanga he hian geni chuan ne hle ni anh khel zon hnuah geni chuan chirai chu zanria kil puya asoma Mahse he som na hi chan ma hian geni chu kilam har sana neite om khom te bula tel turin an soma hre tak chung chuan a kal ve ta ni arilu chuan nuam te lo hle maya alan dana chuan har sana nei angala na ngai bok si a thei top chuin le ma chang ta ni ti chuan ina hoin chaw takina mu a hetia mu hi geni chu lo tho thu tin chirai ne na an murwal ban lo te hra chuk lama lem chan reng renga nun chu a chun zom thei don ni hra talawa chirai thinlung chu ne wata a thian te nei thap na chu ti hlotin wata du ni vanei thak takin geni chuan concert nei tur ti hi online na hmuhlau maya heta perform tur hi tu dang ne lovin chirai kha lo ni ti chuan chu concert a secret chu ali ngal wata chirai chu surprise atumani concert thun lo thlen chon genia chu concert na chu nakala concert nei na hall kota chuan electric wheelchair nei pakhathi oma a wheelchair chu man to takina li saka ti chuan concert hall chu panta ani Mahse genia chuan beise lo tak thila hmuta tlat mai chirai perform tura ron chok che chu mi puite chuan an lo lom hle maya hei hi makati hle ni rimoi lo rik che chuan chirai chu a thil tu ma chuan a cheng ti hriat takhian a oma chu ta perform te chinga chuan alang sarbik hle ni a perform lai chuan pol lama lang dan chu enga ma ngai lova tlak sam engma nei lo ang hian a omani chirai music tum chuan geni chu hne hle maya chakna tak tak chu pol lama tak sa chak ni lovin chung rila chakna ni ti a hriat chen pha thei ta hialani
a thil ngai thla ngai nom til tuk chu a wheelchair tang chuan a tho pa ta hiala hetia wheelchair hmang si ding thei si chu pula petar point makalo ti hle bokani concert an zo chuan geni chu concert khol ko ta chuan lo om rang to a chirai nan han mu chuan enge ti a han zota geni chuan concert end du wanga internet tanga zon thu chu sein chulai mun chu a roi thlan tu a soya chirai chu a performance awanga a fakhle thu soi bokani chira point geni mu chu lom hle a ti chuan an pani chun restaurant pakhatan lut ta a geni chu ama ang lo takin na tong du ta phian maya chirai anga mei se chakle huai sen chu ala mu ngai lo thu ta po a hrilani Mahse mi phena hian geni chuan lungaina ruk takanaya geni chuan thuruk chu phor chu du hle mai Mahse a thuruk a soi chuan chirai hian a bedu tolwang ti chu hlawani chutia arilu in suavel chuan geni chu ti boi hle maya zan ria ten ei kham hnu chuan an pahnin kongpuya chuan an wheelchair in khala chirai chuan a phei khok ta chu phelin a hadam thei tur ang berin aban ta chu an vai kol vela geni chuan chiri kut chu van sakin kongpuya chuan eng hroi kol vela an thla te chu in ngei takin zui ang hian a lang du na an pahni chuan an hlim dun hle mai chirai nui piang chuan geni thinlung chu ne hle ani a ti tui ral ani ber mai ti chuan chirai homna hotel chu an thlenga geni chuan in chunga luwa tui ina handila chirai chuan alo phal viau mai chirai ze zoile dam tak chuan soimi alovin geni chu a hne hle ani chirai rul mam chu an pana akong kabula chuan an mitle mit chu in tongin an pani chuan an chung rila chuan a in zom tlat maya chirai chu hlim hle a thil dang reng reng chu aril ruwa lang theilo anin kar in rem em mai kara chuan thil in thupa omti hretelo chu alung liam ani ber mai geni berpo chuan a thil tum tak zok chu theihil zo to a chirai chu khol sakin a hna a har sana to te chu a hril renga chirai po chuan nitin hun man na a thil ton rang rang te chu a hril ve thin ani tlai kha chu geni chuan chenai chu a villa chuan kal turin soma heta hian zanria te in nuam le hadam takin hunan hmanga choipa chuan indu ti hret tak hian hunan hmang du nani hetia boruka hadam lai tak hian geni chuan dokan wetangin thil hi aron la choka a oma chuan a handa a hetia ti zo hian chirai hena po ti ve turin a hrila ani po chuan lo ti ve ngal main hetia ati zo vele hian geni chuan remote hian han meta an omna ruma chuan tuiron tling ngala zanri pangai ve tak anga lang chu aro puina nal ta hle mai chirai chu geni thin thiam na chuan a hni hle maya hetiang thil hi tiang ti ngai na a hrelo reng reng ani tui chunga chu tia om chu hadam thla ka ti hle mai hetia room tuya khala hian an pahni chuan in hnai ta tial tialin ain fop ta hiala hem zan hian hun hlim om takan hmang dun ta hialani Mahse an hai ngai zong chho chu geni hian nuam ati ta tlat lo arel ru in thiam lo na chu are theilawa in no up ang mai hian in hriani ti chuan ne kha chu in sum thei talawa chirai chu khol ta top mai chirai hne na chuan thilpui mo tak soi du nei thu te hrilin in morota geni chu chirai onna chuan vakala Mahse an han in muchi chu a soile thei talawa achan pakhat chu chirai vailen tum lai mu chuan arel ruwa hriom ti na lan wang chu ni in chu chuan engtin mo ama chuan khoi ta tlatani arel ru chu siam tha in wheelchair tang chuan a han dinga chirai chu pana han tuma Mahse angam tangang lo chirai po chuan lo mu man lo hlau bok geni chu rong ko in hetia akolai ti hian geni chuan langsi lo hian a chung rila chuan hreomati em maya arilu chuan soi cho du Mahse la aka chuan angam thei si lo Mahse soi ngai chu tha ti wangin hunin pele hlekin hril chu atum ta thawa rem chang dang la zon mai thata ringani Mahse
Hetia ngai tu ro lai hian chirai tu sei chuan launa petlat mai athil ton chu chirai hian hemini berker hian a hril khia maya chirai chuan car accident to nuwa akong hnui lama zen thu chu sein hetia a zen hnui hian a bial pa chuan a phasan tak thu te chu a hrila heta hian a huat ber chu do ta hril kha ni thu sei bokin hei wang hian do sei chu a du me lo thu sei ta bokani chu ti kan ni lai chuan gen ni la chuan do hlir hril cha chara hei ta ken ti thar thung hle a hlo thon zul pha boka gen ni chu tuila rapin omani ber mai ama chawati ngai na thri lo wangin gen ni chuan trampui tu tura jong ta topa a tho pui te chu som khomin zanria kil ho rota anin tel chuan thudik sei tura a hoisan pha aring dewani mase zanria han kil ho chu a tho pi pakhat chuan sirai chu hrila han tuma hei geni rona thokani in mase a seidon tan che te geni bok chuan chunam siam le tatlat mai thil ti bulwin a thian pa a thu cha ber chu washroom mai kalpui ti le ta daya a soile thei tengang lawani geni chuan a hunem chang le apot ti hlotling le thei ta lawani heti lai hin elise khan geni unau pa chu apartment a fu hlau maya an pan hi chuan imbe in hetia aim big na hian geni chu hrisel pa ngai ni ti a hretlat mai hetia hret nu a hian muin geni ne chuan in mu na rem chang am bot saya anin muta chu elise chuan a thin rem na sei chuakin geni chu dot mang ni thu ta soin a beng ta hrep mai geni chuan chan le te mo anti le te mo tum mi lawa a thiam lo chu a pom thlap ani elise chuan au naw nu chi re chu hril nge e tum hetlata ti chuan geni chu kal san ta ni geni a boil tuk chu a wheelchair tang chuan chukin elise chu awati dinga thilom dan te chu soifia a han tuma hei ba ka hian chire la kari luput chu a thinlung tak tak ani thu te soin elise hne na chuan ama nge chire hne na in pona tum thu an hrila ma se elise chuan enga vakalo ngai sak lawani engma selo chuan a kalsan ta dai ani geni chuan ti ngai na thalo hle a apa tampuina awangen ta top maya chire hne na thudik sei thosia a hlau thelo dan tur chu a zo ta top maya apa po hian han ti vak ngai na hret tam bik lo khop maya a ngai tu hnuwa thuron pe in chirai chu lodi sa chuan hruai turin a hrel ta top maya he hmun hi bikin chi khan ni in hetai hian thilmak tam tak lo thleng to thinin dam lo tam tak ten dam nan he hmun hin hmang thin ani hetai hian tungtran ne chirai ril rutina lo chuan thudik a hril mai thei a be sei pui ani thilmak a thlen thei a be sei ani heti lai hian elise chuan chirai chu geni lakal in clear film turin alo hrila mase chirai chuan enga te vak ngalo ngai lo chu baka a hmangai wangin chan thatak om lo chuan a unaw nu soima ni se angai pui mo vak lo ani hetia ain big lai hian geni chu rong phodin atuka lo disakal tur chuan aron som te thuta anin biak zo chuan elise chuan engwanga chu ta kal khera ngai an ngai chan tin an zota chirai chuan lo changin thil mak tak a thlen wang ni thuin na soya a zo bel zel ta ka chuan chirai hian geni chu kal tei pa ngai ani thu soi tamaya elise la chuan engtinge hriat a han zo chuan chirai chuan a hriat na rei to thule hrelo wanga om char cha dan ta chu han soya hetia ti na chan chu hun engma chen chungtal an hlim na chu lo tir atum lo thu adu lo thu soin an panhiap inkara phor nge tu chu dot mai ni ti hriat vek thu a soi ni ma se hmangai ni hriat chu dot wang po ni se chere tan chuan alu hlu em lo ni in giani hmangai na chau chuan alo in khat bur to lo ni reng mai khovel minol pui thliana chuan hmangai na chu be sei tu tan be sei na siam tu an hlim na siam sak tu le mun ro pui tak tak thlen tu angin ka ngai thina ma se chiri tan chu tinga be sir ngot po chu asang lu tuka ani ngai a chuan hmangai na in aron zon mu bak chu a be sei thei che lo ani
chỉ ra in gia ni nè na do soi a hua tu shil na chan po kha wan in hi lo ni ma zo ka a thil hria sa ba ka har sana dangan to ka ni chuan chỉ rai hian mangai viau ma se gia ni hi kal sana hre don mi lo ni atu ka lo ni chuan khuwa chu thalhe maya chỉ rai le gia ni te chu lo di sakal tu chuan ba sa an chuanga an chu na chu milim tak tak te om na lo ni in kong tuan chuan an ri bur bur hloma gia ni a ti tur por om tak nei chuan a boi pa zual hle mai arel ruwa ha lu tuk chu a mela lang thei hial ani ma se a kalpui che rei chu a ma ai mai na hlim tat thung thil mak thlen chu na lama geni na hruai te chu a tha thiama ma se phasana dangemo a om nei chuan a pal dam thei don bik lawani hune mo chen ang kal hnuwa chuan an tumram ro dis chuan thleng ta a he hun an thlen hian bek in an pan nga la an lu ma hian pui thiamin bek in rom pan tu te chu lo dong songin heta hian geni chuan boina anei ti alo tha theya ti chuan midang lu ma in geni chu bek in chunga kowin abi ka inkom na a ko lut ngal chat mai chu in chungan lu che ti chuan pui thiam chuan geni chu mun thiang lema thil maklem ron changlo tu ne hril chiang hala chu mun chuan a thil tiang chu a pom lo thu le a thiam lo thu te hril ngal boka heba ka hin helai mun rom pan song song te hian rin na ne na rom pan thu le be se na sang tak nen chu san le se an ti thin zia te a soi boka he mun a hian thil mak thleng angin giani hi ron tho chok sta se chuan thil dik lo tak ani thu le ngai dam po ni lo tur thu te a soya engma po soi ma a chu tiang ta ka lo hra chiang chu giani hian makati hle a soi tur bel po hrelo hial ani revak lo angoi hnuwa po pui thiam hne na chuan engtin nge om dan dik tak a hre thei ngal tin an zota pui thiam chuan thu dik ol sam taka hriat thei mai ni thu alo hrila thil mak thleng tak tak a hril du chuan geni chu do ta nung lo tur ne hril bok ani heminu hian geni chu wheelchair hmang bok chuan bek in chu chu san le ta a kong ka tang chuan wheelchair hmang bok in a chuk le ta ni pon lam lo chang tu cherai chu alung o lo ti hriat tak hian alo oma hei ba ka hian a boi ti hai thei ni lo a be sei thil mak lo thleng tura arin chu a ke che zo ti hreta a giani ne na inkar po chuan a tur pha don hial in hri ani an pahnih chuan in bilem lovin cherai chuan giani chu hlatial tiala hetia a wheelchair ngai tu ni lova kal lai hian ama pan zonga truck lo tlan po chu alo hmulova truck chu na su ngei don dia hriat line ban tha chak tak he na rom pot phei ta dor mai hetia ma rom pot tu hi tu dang ma lo ni lovin giani kha lo ni a tuna chun wheelchair an to lovin ke na rong kala cherai hlim tuk chuan thil makani thu soiluama abulami ten he na po chuan a soyani geni chu entinge kalle thei tin an zota cherai he kan soi to ang khan hrilok sa ma se thil mak thleng angin angai tlata ma se geni berangoi tlata wangin akal sun don tamaya basa chun don te po chuan geni chuan webe turin huesen na nei thot lawani thil mak chun lamin helai hmuna hian a hruaya thil mak chun lama dot boka thil ti chu a thei to lawani ma se geni na hre lo chu alem le dot poni se geni hne na tangin a be sei ti chu ni ma se a be sei ang thila thlen lo wangin hemini tang hian ain beta hri lawani geni nun chu he thil thlen tang hena boitana a hna te chu om zeni lo le thil lim mei mei angin a hria cherai te lo chuan thil ti chuan om zia ani lawani ma se tum phat chung company in product pakhat an lo na chuan sport equipment taksalam har san ani ti tan an man chi chu screen a hina ron lang pul maya he thila mu zel ta ka chuan cherai hra chok re zoka a om dan chu chup thei lo ti chuan man mo takin a huasen na zong zong som khomin cherai nei le le chu atum ta ni ti chuan ka chuan cherai te omna lampang chu apan ta a pi hi lo oma anin hina hian thil engkima hril ta ngal veka he ba ka hian cherai omna chu zot ngal boka hetia ti tak zeta zota ka chuan a pi hian alu hra thiama geni chu cherai omna hril ta ni ma se
heti rilpa hian vau khan na taka pe a cherai chu abum mo thil thalo zonga tile ni chuan geni hian wheelchair a hring hun man omzia tak a hre tur thu a hrin ngal mak mai ni ti chuan cherai pi thil soi angin geni chuan cherai omna lampang chu panta a cherai hi basa chuangin khoi ai mo a local don meka geni hian an chuan a bas chu a kar chuan tiding ta hme maya bas sunga chuan mi tam tak an lo thu thup maya an lo mel sa hlom khopa ma se geni chuan cherai ba ka zong lova a mu chuan cherai hna chuan ngai dam dil ngalin ma se cherai chuan thil lo hril le hrep ta jok mai rual ban lo ani ti eng thia thu tele chu tiang din huna ading chungpo chuan geni ang chu amamo chuan lo thu te a hril ta zek maya ngai dam an hnekin bus driver hna chuan kal turin a hrila geni chuan ngai dam te dil thale ma se cherai chuan aril ru chu alam le thei si lova atan tingai ne dang omlo ti hria in geni chuan a chu san ta ani hemi hnuai hian geni ril ru chu na em a ama le ama chu in ngai dam thei to mi lovin thei pato pin taksa chu soi zoin a thin lung chu hetia ti hian adam thei ring ani ma se a thei to pa chule chuan a taksai na zo lova chu tianga ti wang chuan tum khat phei chu chaw hle in a thu ta nok maya heti omla hian abula chuan a hria thin ang taki rong kal tlat mai geni chuan cherai chuan han mu a cherai hian ngai dam turin theina chu nei tlem hle ma se geni chu ain thak thei mana ti in be seina nein arom pana lo ni a heta hian geni chu cherai mala chuan chuangin an pahni chuan angkal dun ta ni ti chuan in hmangai dun tak pahni te chu hmangai na dik tak nen hun lim takin an hmang dun ta ani ole khati kha video te nia ka chiar ba deuh noi mai imi hre thiam na kan nge le nga le a sei deuh le ka tum dang a in sei po a ngai nom lo deuh hlek le zual mai the ni imi hre thiam na ka ngen tak meu meu ni e clear tu ngai thatu te in zawa in hun man nuam vek ule